Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Isaiah bung 40 chang 31. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupuite angin thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Bible meuhin mupui hi ringtute entawn tur leh a chak loh changa a insiam thar leh thin dan kan en theih nan hmun hrang hrangah a tarlang a, chuvang chuan a chanchin hi chhui chian leh zir chian tham tak meuh meuh a awm a ni. Mupui nunzia hi thil nung zawng zawng zingah chakna te, hnehna te, tumruhna te, beih fan fanna entirna tha ber a ni. Mupui chu Pathianin a chanvo tura a ruat chang thei tura theihtawp chhuah a bei thin leh beidawng duh ngai reng reng lo a ni. Mupui chanchin zir thin Charles Presswitchcott-a chuan, Mupui pian hmang leh len zawng danglam bikna chu eng pawh ni se, a hawiher leh nunphung atangin chung nun bikna riau a nei a ni, a ti. A bu atangin han sawi tan ta ila, mupui hian a bu hi hmun sang taka lunglian tak tak awmna hmunah a chhep thin a. An bu chu rinawm leh tlo tak ni turin thingtang patling kut zungpui tiat vela lian, fit ruk vela sei te a fawm khawm a, uluk takin a chhep thin a. Bu an chheh zawh vek hnu chuan a rih zawng ringawt pawh kg engemaw zat a ni thin. A chhung lam chu fit 20 vel laia thuk te niin a zau zawng pawh fit riat atanga fit 10 thleng te a ni thin. Bu an chheh lai chuan a nu chuan bu chhehna tur hmanrua chu a zawng buai ve ngai lo va, a bu ah chuan a tawm reng ringawt mai a, a pa zawk chuan a bu chhehna tur hmanraw chi hrang hrang thingtang te, hnah te, ramsa hmul te leh a thil hmuh theih ang ang chu a bu chheh nan a fawm khawm thin a, bu an chheh zawh dawn lam hnaih chuan a nu chu pahnih emaw pathum emaw a han tui a, a tui te chu ama hmul ngei pawt ṭilin a khuh lum ta thin a, a naute te tan chuan a lum nuamin hrehawm tihna reng reng a awm lo. Mupuiin a tui a awp chhung zawng chuan a pa chuan eitur tinreng a zawn sak a, hnathawh hah ngai miah lovin a chawm char char thin a. A tui keu a lo hun meuh chuan a tui chhunga a naute te chuan an kawr sak tak chu harsa takin an rawn chu pawp a. An hmui hmawr chhe te chang ve lai awm chuan an ker an ker a, an tui atanga an chhuah theih hma chu tumruh takin an bei thin a ni. Pathianin Mupui naute te hi tumruh an ngaih em em na hmunah bul a tan tir a, chu chu ringtute nena an inanna pakhat a ni. Dinhmun khirh taka mahnia sual trauh trauh ngaihna hmuna bul an tan hi an nakin hun leh zel atan a thain an thil tawn leh zel tur atan a pawimawh em em a ni. Mupui chanchin zirtuten an sawi dan phei chuan hetianga mupui naute an tui atanga lo chhuak tur pawn lam atanga kan lo tanpui emaw, an tui chu kan lo kheuh hawn sak emaw a nih vaih chuan mupui naute te hian an chak loh phah chauh pawh ni lovin an thih phah thei hial zawk a ni an ti. Pathianin a lo ruat lawk sa diam angin beidawng duh hauh lo leh hrehawm tam tak pal tlangin khawvel eng an hmuh theih nan harsa hle mah se, a tui chu amah ngeiah a sut tlang a ngai tlat. Chutianga a tih loh chuan a tan dam khawchhuahna kawng dang reng a awm lo. Chung mupui naute te chawlh kar 12 an lo tlin meuh chuan an chungah thil mak em em a thleng a, mupui chuan an bu chhunga a naute te infiamna thil zawng zawng a paih chhuah sak vek a. A thla chak tak chuan a naute te awmna bu leh chheh vel chu a khawng vak vak a, a bu chhunga thil eng eng emaw awm te chu a theh chhuak ur ur a, an bu siamna ramsa hmul leh sava hmul te chu a pawt chhe ta vek thin a, chu mai pawh la duh tawk lovin a naute te chu thing ro hnawk nuaih karah a dah vel thin. Hei hi a ni ngei ang Bible-in mupui chuan a bua a naute te chu a chawk tho va tia a lo sawi ni. Deuteronomy bung 32 chang 11 ah mupuiin a bua no a chawk tho va, a no chungah thla a zap a, a thla te a zar a, a la a, a thla a a chawi thin angin tiin kan hmu a. Mupuiin a bua a naute te a chawh thawh chhan hi an awmna bulum nuam leh hahdam tak kalsan a, hrehawm tam tak tuara thlawh an zir a ngaih vang a ni. A pui chuan a fate chu thlawh a zirtir tur a ni a, a zirtir loh chuan an dam khawchhuak thei dawn lo a ni. Mupui chu a naute enkawlna kawngah nasa takin a inthlak danglam a, chung a naute te chu dimdawi leh zah ngai tak siin an bu atangin a nawr chhuak a, hlawhtlinna kawng bum boh tak chu a. a zirtir thin. A note engtia thlawh tur nge pawh la hre lo te chu vansang tak atang chuan lei lamah a thlak thla vawn vawn a, a note tan chuan a hlauhawmin hriatthiam a har hle ang. Chutianga hlau leh thlabar em em a lei lama an tlak thlak vawn vawn lai chuan an hringtu nu mupui chuan a thla hlaipui chu rawn zap hluap hluapin lei an thlen hmain a rawn man leh thin. Chutianga vawi tam tak a tih hnu chuan mupui chuan a note chu a bu ah a dah let leh a, vawi engemaw zat van sang tak atanga thlak thlain thlawh a zirtir a, mahnia an thlawh theih hma chu a ngai te bawkin a hruai chhuak nawn leh zel thin a ni. Hetianga mupuiin a note thlawh a zirtir chhan hi a hmangaih vang a ni a, nun ropui tak thlawk thei nun Pathianin a ruatsak chu nei se a duh vang a ni. Nawrna leh tihluihna tel lo chuan mupui note te chuan an bu chu an chhuahsan mai ngam dawn si lo va. Chutiang chiah chuan keini ringtute pawhin chona khirh khan leh harsa tak tak hmachhawn ai chuan nuam taka awm der der chu a theih chhung chu thlan kan tum hram thin. Mupuiin a note chunga khauh taka thununna a keng kawh ang hian Pathianin kan chungah a ti ve thin a. Nuam leh him taka kan awm der derna hmun atangin min la chhuakin kan intuai hriam a, nun ropui zawk kan neih theih nan harsatna leh buaina te min pe thin a ni. Thlawh min zirtir ve tihna a lo ni reng mai. Harsatna leh buaina atang hian mihringin zir tur kan ngah em em avang leh kan nihna dik tak min phawrh chhuah saktu a nih avangin Pathian chuan Kan bua awm lai chu min chawk tho va, loh theih lova zing tho hmaa a biak ina tawngtai ngei ngei tur tein kan dinhmun te a siam tla bal a. Sual leh luhlul hrim hrim vang pawh ni lovin kan rahbi te min tih tleu sak thin a lo ni. Mahse chu chu min hmangaih vang vek a ni. Min hmangaih lo sela chu min zilh hau dawn lo. Dinhmun sang taka min hlan kai a tum vang a ni zawk. Isai bung 40 chang 31 thu ah khan lut ta ila, chakna siam thar leh hi thil pawimawh em em, ringtute nuna bet tlat a ni. Mupui pawh hian chakna a siam thar nasa em em thin a, mupui chu a vang lai chuan a chakin a tuan a tha em em mai a, a khaw hmuh te a fiahin a tin te pawh a hriam tha em em a ni. Mahse, a chak reng loh hun a lo thleng a, a upa tial tial avangin a hmaa a tuan that leh Chet ran anga a chet ran theih tawh loh hun a lo thleng thin. Chutiang hun a lo thlen chuan a thlawk muang tial tial a, a tin leh hmui hriam tak te chu a lo bil zo va, a hmul te pawh a pawr chhia a, ramsa leh thil nung man tuma a thlawh te hian thli in a hmul a chhem zawng ringawt pawhin a ri fur fur thei thin. Mupui chu a la ni reng a, mahse chakna leh tuan ranna chu a hloh tawh a ni. Chutianga mupuiin a chakna a hloh tawh chuan amah leh amah chuan a inhre vat a. Intuai thar turin tlang chhip sang taka lungpui awmna hmun leh ni kang lai chu a pan ta thin a ni. Chutah chuan intuai thar a, insiam tha turin hun rei tak awm hmun a khuar a. Na viau dawn mah se a hmul chhia te a mal malin a pawt ṭil vek a, a chang phei chuan sangsarih vel lai te a pawt thla hial thin a ni. Chutiang zat teh meuh mahni taksa a hmul han pawh thlak chu khua te a sikin taksa a sil ṭhem ṭhum duh viau ang le. A hmul a pawh thlak vek hnuah chuan tui vawt leh thianghlim takin a insil fai leh a. Tichuan saruakin nisensa hnuaiah a hmul ṭo leh hun chu a lo nghak ngat ngat mai a. Insiam thar leh tur hian a tlangpuiin ni 40 vel hun a mamawh a ni. Chumi chhung chuan a tin te. A lo hriam tha leh a, a hmui te pawh a bul vela lungchang tak takah chuan a tat hriam thin a. Hetianga insiam thar lehna hun khirh tak lo pal tlang tawh mupui te chuan an chakna chu an siam thar tlat avangin a hma aiin an lo chak zawk thin. Chutianga hun khirh leh harsa tak, na leh hrehawm tam tak chu a tuar hram hram thin a ni. Mupuiin a chakna siam thar leh tura a tawrhna leh beihna zawng zawng atang hian Pathian chuan keini ringtute hi thil tam tak zir chhuak turin min duh ngei ka ring a ni. Thlarau lamah ro em em a, chak loh ngawih ngawih hun te, beisei tur awm tawh loh hial a hriat hun te a lo thleng ang. Chutih hunah chuan Lalpa nghaktute kan nih ang takin kan chakna chu mupuite ang hian siam tha lehin theihtawp chhuah beiin Lalpa duh ang taka nung turin kan intuai thar leh hi a pawimawh em em a ni. Damlo chu a natna hriat chhuah a ni a, tihdam vat a nih loh chuan a tawpah thihna hial a thleng thei a. Chutiang chiahin kan chak loh leh chauh chhan hi chhui chhuah vat a paih bo a tha a ni. Mupui chanchin ropui zia ti chiang turin arpui chanchin tlem azawng han zep tel ta ila. A tlangpuiin ar chu thatchhe em em leh hlau reng renga nun hmang an ni a, an thei leh tlin tawk pawh an ti peih meuh lo a ni. Ei tawpa mu leh tawp hi an ni ber mai. An ar chhiar leh an tlat theihna bial zim te chu an thai kual vel mai mai a, thla te pawh an nei na chungin an thlawk duai duai chu kan hmu ngai lem lo a ni. Pal hung chhung zim te ah an cheng a, chutah chuan an lawm tawk ve em em thin. Thlipui a tleh te hian ar chhiar lamah an tlan chhe dawr dawr a, an buai phili a, hlauhna leh zamna in an khat a. A him chin chin a an chaw chuk vel mai mai ah chuan an lungawi tawk a ni. Ringtute hi hetianga arpui ang maia dawi zep leh tlanchhe thin ni lova, huaisen leh chak tak nia chakna siam thar leh a mupuite anga thlawk turin Pathian chuan min duh a ni. A chhan chu Bible chuan hnehtu ropui kan ni tih min hrilh tlat alawm. Rawmbungriat chang 37 ah then suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni tih kan hmu a. Pathian chuan hneh turin min thuam a, hneh turin min ko va, Hneh thei turin thil tih theihna min pe a, chakna a kan kawngte hreng turin min fuih a ni. Hlau reng reng leh tlanchhe reng reng a nung a, hlawhchham reng turin min ko lo. Chak lo leh muang tak satel ang hial ringtu pawh ni mah ila, Pathian kan belh fo va, amah a kan innghah tlat chuan Josua hnena a tih thlawn loh tur thu a sawi ang khan kan hnenah a sawi ve dawn a ni. Josua lehkhabu bungkhat changa chuan i dam chhung zawng tumah reng rengin an chelh lovang che. Mosia hnena ka awm ang khan i hnenah pawh ka awm ve dawn e. Ka ti thlawn lovang chia, kal pawh ka kalsawn tawp lovang che tih kan hmu a. Harsatna thlipui chu na takin a lo tleh a, i tawrh theih phak bak hial a ni dawn emaw i tih pawhin tlanchhiatsan mai lova a tawp thleng a. Huaisen leh chhel taka tawn tlang hi ringtute tan tih mak hmuh a ni a, kan inzir theih nan leh eng ang harsatna leh manganna thlipui karah pawh tumru leh chhel taka a tawp thlenga beitu i nih theihna turin mi ropui em em pahnih chanchin ka han hrilh ang che. Mi ropui leh huaisen em em pakhat chu Koepka Giuliani a ni. Giuliani chu tleirawl high school zo ve chiah a la ni a, German hnam a ni. Peru-a Lima-ah lehkha a zir a, Lima atang chuan a pa biologist hnathawhna Pucallpa lam panin thlawhna in a nu nen hlim takin an thlawk dun a, a pa hmuh a chak tawh em avangin a phur pawh a phur tawh hle a ni. An chuanna thlawhna tukverh lam a han hawi chuan thlawhna thla ding lam atanga mei alh lo chhuak chu a va hmu thei a, an chuanna thlawh theihna mi 12 phur chuan rin lawk lovin thlipuina em em a tawng thut a ni. A nu chu a rak tuar tuar a, passenger te mang ang chu an rak chel chul hlawm a, Julian-i hriat hnuhnun ber chu A thutna la inhreng reng chung chuan lei lama a tla thla vawn vawn chauh chu a ni. Darkar eng emaw zat hnuah chuan Julian-i chu Amazon ramngaw pui hnuaiah a harh chhuak ta hlawl mai. A mit ding lam chuan engmah a hmu thei tawh lo va, a ban hliam chu a thuk hle bawk a. Chu bakah a khingkhang ruh a la tliak zui a ni. Thutthleng inhren behna atang chuan harsa takin a inphelh hram hram a. Chutah a nu chu a theih ang tawk tawkin a zawng kual vat a, a nu chu a hmu zo hauh lo mai a. Amaherawh chu thutna ruak tam tak let phung leh hmeichhe pathum ruang chu a hmu a ni. A rilru a buaiin a awmna hmun chu a hrethiam lo hle mai a, rilru fim put hram hram tumin huaisen takin a pau a ti khauh ta a. Chu Amazon ramngaw chhah leh chhengchhe tak mai hnuaiah chuan Julian-i chuan thih mai chu a tum hauh lo. Mahse, a awmna lai chin pawh a hriat loh avangin chet lak dan tur chu a bang bo hle mai a. Tanpuitu emaw, thurualpui emaw pakhat lek pawh nei lova mahnia liampui tawrh chu rilru a bing mup mupin fim a har duh hle ang. Pan lam tur a ngaihtuah mek lai chuan a pa in tlangbul thut lama chhuk thlak zel chuan awlsam takin lui a pawh theih thin tih chu a lo hrilh tawh chu a hre chhuak zawk a. Lui chu engtin tin emaw a zuk pawh theih hlauh chuan lui dung zawh zelin mihring awmna hmun khawilai emaw a thlen theih a beisei a ni. Tichuan a chakna leh tumruhna zawng zawng te chu sawm khawmin a rilru a ti pau khauh a, tlangbul thut lam chu a pan ta a. Kalkawng pawh a awm lo. Kham chhengchhia leh pik takah chuan vawi tam tak lum mah se a hma aiin a inseh ruh sauh sauh a, tlang hnuai lam chu a pan thla zel a. A nu ruang em pawh a hmuh loh avanga a rilru ti ngawih a, mahni inkhawngaih ai chuan hma lam pan chu a thlang tlat a ni. Thilo a ruangin chu Amazon thliarkar ṭihbai awm tak maia mahnia ni sawm chhung ngawt mai a vah hnu chuan buk pakhat hi a hmu ta a. A chhungah chuan khawnvar tui leh chi a lo awm a, chu chu a ban hliam leh lung nuaih nuaih tawh tihfai nan a hmang ta a. Ni sawm chuang zet a vah kual hnu pawhin tanpuitu hmel reng reng a la hmu thei si lo. Mahse, a hliam tawrh te chu a tum ruhna ai chuan a nep zawk a, a rilṭamna leh chauhna te chu thih mai a tum lohna chuan a beng dai hram hram a. Thlawhna a chetsual atanga ni 11 zet hnuah chuan Peru atanga ram vak tura Amazon thliarkar rawn kal te nen chuan an intawng fuh ta hlauh mai. Anni chuan an tanpui ta a ni. Julian-i chanchinah hian zirtur ropui tak tak kan nei a, a tumruhna leh tawrhchhelhna te hi hriat nawn reng kan mamawh a ni. Tuar theih tawh loh awma a lan pawhin ani chuan a tuar chhuak a ni. Harsatna thlipui rapthlak lutuk pawh lo thleng se, kal zel tur kan ni. A chhan chu Pathian hian kan tawrh zawh loh tur leh kan phurh zawh loh tur chu kan chungah a thlentir ngai lo. Korin thawnkhat bung sawm chang sawm pathumah mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng inchungah a thleng ngai lo a lo ti a ni. Mi huaisen leh tum ruh em em, beidawng ve thei lo emaw tih mai tur khawpa mitei rei peih, keini ringtuten a tum ruhna kan entawn tur mi pakhat dang leh chu Aaron Ralston-a chanchin hi a ni. Ralston-a chu kan hriat theih dan tur chuan hmun pilril leh chhengchhe tak tak Tlang leh hmun hrang hranga kal kual thin hi a ni. May 23 khan Ralston-a chu Canyonland National Park ram chhengchhe em em ah amah chauhin ke in a vak chhuak a. Hemi hmunah hian Ralston-a chu thlaler khuar khurum fit za laia thuk mawngah a tang a, a tanna hmun atang chuan kawng hnai ber pawh mel khat vel laia hla a ni. Chu mai a la ni lo. Pound zariat laia rit lungpui chuan a kut a chilh bet tlat lehnghal a. Han tal chhuahna chi reng reng a ni lo. Theih tawpa a han tal kual vel pawhin a kut delhtu lung chu a chet pawh a che eih thei si lo va. Chuvangin tal chhuah chu thil theih loh tawp a ni. A tum a, a tal nasat poh leh a kut chu a na telh telh mai bawk si. A mang angin ti ngaihna a hre lo em em a, puitu tur tumah an awm bawk si lo. Amaherawh chu Ralston mi huaisena chuan chulai khuar khuruma arte thih mai chu a tum hauh lo a ni. Tih tur ber hre lo chuan a inngaihtuah kual nasa hle mai a. A rilru chu a mang angin a vak kual nasa em em a. Kelawnga ramfangte tih thin dan angin a kalna tur tuma hnena a sawi lo te chu a inchhir hnuhnawh em em mai a. Mahse, Chutiang rengin kawngro a su tawh si lo. A kalna tur tumah a hrilh loh avangin tuman zawn ngaihna an hre lo a, khawi lama zawn tur nge tih ngaihna pawh an nei lo reng reng. A bona ram zau takah chuan a ruang pawh hmuh an beisei lo hial a ni. Ralsona chu khuarkhurum chhunga a tan atanga ninga a liam meuh chuan engmah ti loa a awm chuan a thi har tawh dawn lo a ni tih a hre chiang em em a. A video camera ah chuan Amah rawn zawngtuten tunge a nih an hriat theih nan eng eng emaw te a hnutchhiah a. Tui lo deuh chung chuan a kut delhtu lungah chuan a chemte kawih thleh theih chuan a hming leh pian kum te a ziak a. Chulai a tahna khuar khurumah chuan thlamuang takin a chawl ta tih te a ziak nghe nghe a ni. Ralsona chuan chutianga khuar khuruma thi mai lo tur chuan tih theih pakhat chauh a nei tih a hre chhuak ta a. Duhthlanna harsa leh khirh tak a va ni tehlul em. Duhthlanna tha zawk a nih tho avangin a chemte, a kekawr iptea a ah chu a han la chhuak a. Hreh tak chungin a kut lungin a delh beh tlat che thei lo chu a tan ta a ni. Thisen a chhuak nasa em em a, a luanin a luang nguah nguah mai. Chumi dang tur chuan a puan neih ang chhun chhunin a kut chu a tuam a, thei leh thei lovin a tanna khuar khurum atang chuan a lawn chhuak a. A thisen chhuak ringawt pawh chu ni khawhre lova awmpuina tham a ni. Chu mai pawh ni lovin mel sarih lai chu thi lova ruangin ke in a kal leh a ni. A truck dahna hmun a thlen dawn chuan fit zariat laia sang kham a lawn liam leh a. A hliam atang chuan thisen a chhuak nasa em em a, a chau lutuk leh tui hal lutuk chu a thi lo chauh tawh a. Chuti chung chung pawhin a tum ruhna chuan a khalh kal a, thih mai a tum lohna chuan a mit a mentir hram hram a. A tawp a tawpah chuan a lirthei bul chu a thleng thei ta hram a. A truck bula amah zawngtu tur ten amah an zawn dan tur an rel lai chu a va hmu ta a ni. Amah zawngtute chuan theih tawpin an bawihsawm nghal a, damdawi in hnai ber panpui nghalin thisen te an pe a. A ziaawm deuh hnu chuan A ban chu zai turin damdawi in lian zawk an panpui leh ta a ni. Pathianin mihringte min duan dan mak leh ropui zia hi kan rilruin min kaihhruai nasat dan leh kan tawrhchhelh theih dan te hi a ropuiin a mak dangdai hle a ni. Heng mi tumru leh ropui em em te atang hian Krista hnung kan zuina ah emaw, kan nitin nunah emaw pawh ni se, kan chak lohna leh vanduaina te, kan harsatna tawh te hi thihpui mai tum lova Juliani leh Ralston-a anga hmalam kan pan nana tawrhchhelna leh tumruhna min petu a lo nih zawk theihna tura Zir turin kan rilru siam thar ila, rilru, taksa leh thlarau hi inzawm tlat a ni a, taksa hi tuar chhel tura kan thunun loh chuan thlarau pawh a chhel ringawt thei lo a ni. Chuvangin tawrhchhelhna, tumruhna leh beih fan fanna tel lo chuan Pathian ram kan lut zo dawn si lova, kan chak lo a, kan chau a nih pawhin Juliani leh Ralston-a te hre rengin mupui anga chakna te siam thar a, vansang tak taka thlawk a, hah lova tlan a, chau hauh lova ke a kal thei turin vawiin atang hian insiam thar ang le. Thufingte bung 24 chang 60 ah chuan mifel chu vawi sarih tlu mah sela a tho leh zel thin, misuak sual erawh chu chhiatna in a ti boral thin tih kan hmu a, mihring kan ni a, Chauh chang neiin tluk chang kan nei ve ngei ang. Amaherawh chu tluk hlen hi kan tum tur a ni lo. Mi fel vawi sarih tlu mah sela a tho leh zel thin tih hi Bible chuan chiang takin min hrilh a ni. Pathian thu anga nunga mupui ringtu ni tur chuan nitina kan bei a, vawi tam tlu tawh pawha Lal Isua hminga kan thaw leh zel hi a ngai a ni. Amen.